Pathian pawl leh Pathianghlim i lo ngaithla ang u. Zawlnei Daniela bunghnih chang 44 leh 45, Daniela bunghnih chang 44 leh 45, Tin, chung Laltania chuan van Pathianin ram a rawn din anga chu chu a chhe ngai tawh lo vang a, a lalna pawh mi dangte tan hmuchhiah a ni hek lo vang. He ram zawng zawng, heng ram zawng zawng te hi a ti keh sawmin a ti ran zawk ang a, kumkhuain a ding reng ang. Tlang ata lung kut lova laihsawi thiam te, dan te hun te, tangka rua te, rangka chak te, a ti keh sawm i buang ngei khan Pathian ropui tak chuan Lal hnenah hian tun hnua thil lo awm tur chu a puang a ni e, mumang chu tak ngei a, a hrilhfiahna pawh a dik ngei a ni, a ti a. Chanchin tha Mathaia ziak bungkua chang khat atanga chang sarih Mathaia bungkua chang khat atanga chang sarih Tin, Isua chu lawngah a chuang a, dil chu a kang a, awmna khua chu a thleng a. Tin, ngaite zeng pakhat khuma mu chungin a hnenah a rawn zawn a. Tin, Isua'n an rinzia hmuhin zeng hnenah chuan, Ka fa, thlamuang takin awm rawh, i sualte ngaihdam a ni tawh, a ti a. Tin, ngaite lehkha ziaktu thenkhatte chuan an rilruin, He mi hian Pathian a sawi chhe a nih hi, an ti a. Tin, Isua'n an ngaihtuahte chu a lo hria a, Engah nge in thinlung a sual in ngaihtuah ni? In sualte, i sualte ngaihdam a ni tawh tih leh tho la, kei kal rawh tih hi eng nge sawiawl zawk? A eng nge sawiawl zawk? Eng pawh ni sela, khawvelah hian mihring fapa hian sual ngaihdam theihna a nei tih inhriat nan a ti a, Zenhnenah chuan tho la, i khum la la, inah kal rawh a ti a. Tin, a tho a, a inah haw ta a. Tin, mipuite chuan chu chu an hmuhin an hlau va, mihringte hnena chutiang thuneihna petu Pathian chu an fak a. Ni se. Chanchin tha Johana ziak hmung 18, chang 36. Atang 38. Johana bung riat, a bung 18, chang 36 atanga 38. Isua'n, Ka ram chu he khawvel a ni hi ni lo. Ka ram chu he khawvel a ni hi ni sela, ka chhui thuai te an bei ang. Juda te nena pek a ka awm lo nan. Nimahsela, ka ram zawm hi ka mi hi ni lo a ti a, chhang a. Tin, Pilata hnenah, Chu lal i ni elaw? a ti a. Isua'n, Ni e, lal ka ni asin. Thutak hi a tling a pian chhan leh khawvel a ka rawn kal chhan a ni. Tu pawh thutak a mi a piangin ka thu an pawm thin, a ti a. Pilata hnenah thutak eng nge ni? a ti a. Pakhat lo chhiar leh ang. Johana pek bung 19 chang kua atanga chang 11. Johana bung 19 chang kua atanga 11. A ina lut leh a, Isua hnenah, Khawi lam mi nge i ni? a ti a. Hei hi Pilata zawhna kha a ni. Nimahsela Isuan a chhang lo. Tin, Pilata hnenah, Nangin kei i be lo vei maw? Thlah thei che ka ni, kraws khem leh thei che ka ni tih hre lo em ni? a ti a. Isuan, Chung lam atanga pek i nih loh chuan ka chungah hian tih theih reng reng i nei lo vang. Chuvangin i hnena mi petu khan sual a phur zual a ni, a ti a. A thu Lalpan kan zat khan lo min sawm sak rawh se. Le, ka tawngtai tawh lo vang a, aw ka no kan tawngtai rual tawh a. Zanin a sawi tura kan thlan chhuah chu tu chu nge Lal tih hmangin Pathian thu. sawi kan tum a ni. Tu chu nge lal tih hi zan ina kan thupui tur a ni dawn a ni. Hei hi zawhna thupui a ni a, a chhanna awm hmain tunge thu neitu, tunge pakhatna atan chuan lei leh mara thu neitu, tunge i nunah thu neitu tih pahnih a ni dawn a ni. Pakhatna atan chuan tunge lei leh mara thu neitu, pahnihna tunge i nuna thu neitu tih kha kan sawi dan kal phung zui dawn a. Amaherawhchu chutiang lutukin kan then lo vanga kan sawi mawp mawp thung dawn a ni. Pakhatna atan chuan hmasa berin tunge lal chu tih hi pakhatna atan chuan Isua Krista a ni. Bible-a kan hmuh hian tirhkohte ina an thupil tam ber chu Isua hi chhandamtu a ni tih hi a ni lo va, chhandamtu hi lal a ni tih hi an thil tam ber a ni. Mahse Mizo ina Pathian thu kan hril dan leh tirhkohte theology hi a in ang tawk lo em aw tih ka ngaihtuah a. Mizo ina chanchin tha kan sawi hnem ber chu Isua hi chhandamtu a ni tih a ni. Amaherawhchu tirhkoh zirtir 12 te ina an hril tam ber chu chhandamtu Isua kha lal ber a ni tih hi an hril tam ber a ni thung a ni. Chumi awmzia chu ti hian sawi ta ila, kan ramah hian Pathian thu kan hriat dan nia ka hriat chu Isua hi chhandamtu ah pawm la, chhandam i ni awm ang tih hi kan hriat dan tlang lawm ber a ni a. Chuvang chuan Rangva muala Zurawi bu leh leh pawh hi va kai tho ila, chhandamtu i pawm em ti ila pawm a lo ti ang, pawm lo an awm lo a ni. Drug addict pawn an pawm a, KS pawn an pawm a, kan zavai kan vai pawm a ni. Amaherawhchu, chu chhandamtu Isua Krista chu i nunah i zu aiin, i drugs aiin rawn lal ber dawn se i duh em ti ta ila an inngaihtuah vang vang a. Mahse, Mizo chuan lal berah thlang lo mahse chhandamtu an pawm tawh chuan vanram kai turah kan ngai vek tak mai. Chuvang chuan chhandamtu a chhandamtu-ah an pawm tawh chuan vanram i kal ang tih hi Bible-ah pakhat mai ziak lo a ni. Hei kei hi the Bible says Pathian thu sawi ti hian a sawi hian Pathian thu sawi thin ka ni a. Bible-a ka hmuh loh chu huai takin ka sawi a, ka hmuh chu huai takin ka sawi thung a. Bible-ah hian Isua hi chhandamtu-ah pawm la, chhandam i lo awm ang tih hi a awm tawp lo a ni. A awmzia chu Lal tih hi a tel ngei ngei a. Miin chhandamtu chu a nunah a chak zawng leh a duh zawngah aia Lal bera a thlan chiah hian Isua chhandamna kha a chan dawn chauh a ni. Chhandamna chang si lo, chhandamna hria kan tam em em a. Kan Minister, kan Pastor Pension Rev. Lalthangliana kan vel a ni a sawi tak ber chu min chhan a kan dam a ti a. Tunlai khawvelah hian chhan damna hria dam si lo kan tam ta em em mai. Chhan damna thawnthu bai hlat em em mahse sual laka chhan dam ni chuang si lo kan tam a. A chhan ni a lang chu Isua Krista hi Lal ber atana ringtu aiin chhan damtua pawmtu kan tam vang a ni. Tina kan sawi chhuak ta ring lo a ni. Chuvang chuan Zalina helai kan ngaihtuahna lo awm se pawimawh hle a ni. Isua Krista hi kan thurin number parukna chuan nunna petu a thurin tharah khan a hmasa zawk kha chuan thlarau thiangin Pa leh Fapa ta lo chhuak tih chauhin a awm a. Tuna kan hmanna hi chuan nunna petu thlarau thianghlim Pa leh Fapa ta lo chhuak chuan mihring te chu chhandamna chhantu a siam a, an sual zia leh chung tih zia khi a chhiar tir a. Krista hriatna kawngah an rilru ti varin Isua Krista chu an chhandamtua pawm tur a ngenin a ti reng reng lo va, an Lalpa leh an ti kher a. Chhandamna ai khan chhandamtu kha. A dah pawimawh zawk kan thurin hian chhandamna kha an lo lam a ni miah lo. An Lalpa leh chhandamtu a pawm tur a nge in pawm thei turin a pui a, anmahni a felna rah chi tin reng a thawk chhuak thin a ti a ni. Chuvang chuan Isua Krista chu chhandamtu atan chauh ni lo, An Lalpa a nuna lal ber atana thlangtute hnenah chuan felna lah hi a thawk chhuak ngei ngei dawn a. Mahse chhandamna, chhandamtu atana awmtu a mang an ni te a lungngaih nia te chhandamtu atana duhtu ah chuan felna rah thawk chhuak dawn lo va. Amaherawhchu a nuna chhandamtu atan chauh ni lo, Lala ber atana lo thlang a. A ngaih pawimawh zawng zawng aia dah lal zak zak tu hmunah chuan Krista mite hi a rah chhuak ve ngei a ni, a ti lai a ni. Chu chu zaninah hian kan sawi tum a ni. Le, eng pawh ni se zaninah hian Isua Krista hi lal a ni tih hi kan hriatfiah theih nan ti hian han sawi hmasa ila. Bible-ah khan kan hmu a. Khawvela lo kal laiin Seth hnenah khan, Ka fa i sual te ngaihdam a ni ta, a ti a. An hawthawm mai Farisai ten tu nge maw le, Pathian pawh ni lo sual te ngaidamtu chu an ti a. Tah chuan Lal Isua'n, I sual te ngaihdam a ni ta le, tho la tih leh tho lai awm phah lah lai pen kal tawh rawh tih hi a eng nge sawi awl zawk. Eng pawh ni se khawvelah hian Mihring fapa in sual ngaihdam theih nan leh a nih thiam tir nan i khum lah la i ken kal tawh rawh le an ti a. Awmzia chu Isua Krista kha lal a nih zia chu zen natna hrim chungah khan thuneitu lal ber a ni tih ka rawn tarlang ta a ni. Chu chu zaninah kan ngaihtuahna awm sela, zen natna chungah pawh lal a ni tih hi i hriat chian phawt chuan natna hian a ti hlau tawh lo ang che anga vanram kalna tura lal chauh ni lovin zen natna chungah pawh lal a ni tih hi Isua'n khawvel mite hma khan hmuhtir a duh a ni. Nakinah lo lal an tih mai mai ni lo, tunah hian Isua Krista hi lal a ni. Hi kan hriat pawimawh a ni. A dawt leh chuan enge kan hmuh leh kan tih chuan khawvelah lo kal laiin ramhuai man pakin thlan mual atang an rawn chhuak a, Bible sawi dan chuan an kalna hnuah mi an kal ngam tawh ngai lo a ti a ni. Isua'n pawh chiah kha ramhuai man pahnih khan Nazareth Isu min ngaihsa tur a ni lo kal. Min rawn chhuak dawn nih chuan kan duh duhna kan kal ang an ti lo va, vawk rual pachhungah sawn min luh tir ang che tiin an ngen a ni. An ngenin an ngen. Ramhuai hi an duh duhna an awm thei lo. Isua thu nei leh thuai awm a ni tih tah hian a rawn ti chiang a ni. Pathian thu ram rawh se. Lut rawh u le a ti vel leh vawk rual pachhungah an lut ta a ni. Ramhuai chungah pawh Isua kha lal a ni tih hi chiang takin min kawh hmuh a. Tin, natna chungah pawh lal a ni tih hi chiang takin min kawh hmuh bawk a. Engkim chungah khan. Tin, kan hmu zel a, Isua lalna Bible-ah chi hrang hrangin kan hmu a ni. Isua lalna kha chiang lo. Hei mi nunah pawh duhpui em em mai. Ken theihna kan han puang a, kan ramah Isua lal ber rawh se, kan khawtlangah Isua lal ber rawh se kan han ti a, amaherawhchu tute emaw a lal lo lai hi kan man ang em em a, kan nat ni ah te natna chungah Isua in a la tan ka ring tak tak em. Kan tlakchhak ni ah te tlakchhakna chungah pawh hian thuneitu a nih chuvang chuan ka ngin dawn lo. Isua hi lei leh van lal ber atan ka ring tawh a ni. Kan ti em tih hi ngaihtuah sen a pawimawh a ni. Chuvang chuan Zamina hei hi kan hriatfiah theih nan hian kan sawi leh dawn a ni. Kan testimony chuan kan sawi leh lawk ang a. Vawikhat chu kan nu hi management thiam tak mai a ni a, sum chuang nei ngai lem lo mi ren em em mai a ni a. Tin, amah lehkha thiam te lo ni ve bawk a. MA Sociology a nia, kha lam kha chu thuthang lo ni sela, mi inrem tak mai, mi bright tak mai a nia kan nu hi. Chutah chuan Pathian ram in hi ngawi khat chu a rawn peng a ni. Thiana en teh hei eng chu sorkar hnathawk kan nei lova, dawr kai kan ni a, a hmingin. Tichuan en teh thiana hei thla hmasa kan pek zat kha sava pakhat Pathian ram hi kan pe thei dawn lo a rawn ti a ni. Chutah chuan ka rilru hi a ter at mai a. Lei tur pawimawh kha rawn ziak thla nasa mai a, chhungkaw pawimawh kha. Chutah chiah chuan ka rilruah hian kan nu hian Lal Isua ai kan ei tur a dah pawimawh a ni maw? Kan nu hian Lal Isua ai kan ei tur a dah lan a ni. Tiang ka ngaihdan ni lo khan kan inneih hi mania a rawn lawi rei lo. Pero kan inchhungah hian Isua hi lal a ni, sum hi lal a ni lo. Pathian thu ber a rawn sawi. Tichuan, tu puangin a pe a ni. Hei hei hi ka sawi a ngai kha thin a, dawt a ni lo va, a tu tlat khami ṭum khan a tu puang kha a pe ta a. Mahse, A i thumna nge ka chhiar chhiah tawh lo va, kan kawm chhak te min rawn phone a, hming ka sawi lo tawh lo vang a, min rawn phone a, Thante lo chho lawk teh nen te ka han chho a, nizanah kan nupa kan ṭawngṭai a, en leh heng te envelope lian deuh mai a var chhawk chawp hian kan nu Pathian ram a hnu kan chhiar veiin kan Pathian ram pek chin lek thum hi A rawn thleng ta a ni, min pe ta a ni. Lak loh a tum a min pe lui a, ka la ta a. Nizanah kan tawngtai kan vek tawh. Pek che hi kan rilru awm tham te rawn awm ah hian tel ve te kan ti a ni a ti a. Chumi ka envelope eng thla chuan ka zu chhuk ta a ni. Kan nu hian TVC ti room ah a lo en a, Enge a a rawn ti a. Pawisa ka ti duh tawh lo. Isua Krista hi Lal a ni. Lalpa hi a ni. Amah dah Laltu hnenah chuan an tlakchham hi a lo zel an ti thin. Miang pui pui kan hausak kher a ni lo. Mahse Pathian hi Chhandamtua chauh dah a, eizawnna dah pawimawh em em a, Isua lal tana ding leh si lo hi a awm thei a. Chuvang chuan zanina ka sawi duh pawimawh tak mai chu Isua i chhandamtuah chuan ka rawn kal hma khan i pawm tawh. Zanin atang hian i eizawnna, i sum leh pai ai pawhin lal atan i lo thlang ve thei Lalpa kher rawh se. Chhandamtuah chauh nge kan pawm tih hi zaninah zawhna lian tak mai hi zawh se ka duh a ni. Chuvang chuan tur chu nge lo i nun ang tih kha aw ringtu. Tunge kual chhin che? I nunah tunge lal ber le? Tih kha min kah hmuh a, a nu leh hun se thleng thuai dawn. Lalpa hruai thei turin in pe rawh. Pinal tin khi mi hla an ni lawk a, an paphana rawn bualna kan nei a, he hla hi ka request nghe nghe a, min sak sak a, tlawmawm tak a ni. Le, tichuan zaninah hei kan ngaihtuahna a lo awm se a pawimawh hle mai a. Isua Krista hi chhandam tuah chauh a pawm thei a ni. Khawchhak lamah hian rawn kan bawl a hawi kha chu. Hei tunah hian kan leader a awm a, gallery lamah khian a thu a. Rawn inkhawm a, anmah hi chhiat khuan lo vai tunlai rawn kal thei thei lo va, hrisel lo na avangin. TV mah ni sela a pawi em lo ang chu ka ti a. Kuhva tawlh lar lai khan kuhva an tawlh nasa em em a, loan in truck lian maw motor lian pahnih pathum te kha sak lam unau te chuan an la nasa a ni. Chumi tum chuan he sermon a sawi zan hian camp a lut miah lo nu pakhat hi zan dar 12 velah kan leader a rawn kai tho a, speaker ka hmu ka hmu thei lo eng a ti nge nia. Ka rawn call lawk se ka ti a, i sermon ka ngaihthlak atang khan ka muhil thei tawh lo a ti. Ka hlau a ti, enga ti nge? ka ti a. Kan nupa hi kuhva kan tawrh thin a, motor lian pathum lawnin kan la a ti ta tia, ka motor sa ka chiah tawh lo va. Tichuan, kuhva tawlh kha rawn ti tawk ta si a. Loan kan rul thei ta si lo a, number phone kan hmuh pahin kan tawlh ta a ni. Tichuan min man ta kan pa hi a case rit ber, lian ber si case an tiin an man a, a ti mai a. Tah chuan ka pasal pekna tur leh lawyer ukil man pawh pawisa ka nei lo a, number phone ka tawlh ve leh ta a. Isua'n chhandam tu a lo pawm tawh ka nei a, mahse nula ka pawm dawn chuan chung zawng zawng chu ka thlah ngai dawn a, tunge ka pasal chu vel tih zawhna min zawt ta a ni. Unau nu, ka hrilh ang che, Isua Krista hi i nunah lal ber atana i thlang a nih chuan, Lei leh van lal ber hian zel chhungah pawh thu a sawi thei a. Thilpui leh ruahpui chung pawh thu neitu kha he tuna i hma ding Isua hi a ni. Lal ber i khat phawt chuan a lal che hi a hun tir ang che. Tiin kan insawm ta mittui leh alna tan Isua thlang ta a ni. Lalpa phur ang rawh se. Tunah Isua a number phone pawh chu a bansan ta a. Zanina ka sawi lan duh a chu hei hi a ni. Pathian kawngaihnna avangin hei ka hre mai lawk ang a, Isua lalna thu hi ka sawi thin a. Paul phei chuan a uar em em a, Isua hi chhandamtu a ni tih a sawi ngai lo va, chhandamtu kha lal a ni. Mahni chanchin kan hril si lo, Isua Krista chu Lalpa a ni tih kan hril zawk a ni. Hallelujah! Pathian bawkin a ruak se. In a huai pawh an huai a, engmah hlauh an nei lo. Mak em em mai chu, Tirhkohte thil tih bung 60 chang 31 leh chang 35 inkarah khan a hma lam pawh a ni vek a, Paul leh Sila lungin an tan a. Chumi tum chuan lungin an tan a, an zai Pathian an fak a, lungin a lo chhip ta a. Tang te tlan chhuak, tang vengtu mang ang lutuk khan Paul-a te bulah rawn kalin, Pu te u, chhan lama ka awm theih nan eng nge ka ti ang? Ka tak a, he Zepter pa hi chhan damna thu engmah an la hrilh lo. Thlarau chhan damna vanram kalna awm zia la hre lo. Heta chhan dama ka awm theih nan a tih hi chu a pu te lakah maw punishment a hmuh lohna tur kha, saizai te hmuh lohna tur khan engtin nge ka pu te lakah ka him thei ang a ti. Heta pawl chawm tak hi a ropui tak te va insawi fiah rawh a ti reng reng lo va. Lirngin ina tih sim a nia, ti rawh pawh ti lo va. Is a ziakah hian Lalpa Isua ring la ti an leh a ni a. Mahse Pastor Tiang a sawn a, lehkhabu ziah kha ni lo hian ka ring a. Hemi ziak hi Isua hi Lalpa ni tih i ring la, Lalpa Isua ring la tih ni lovin Isua Krista hi Lal ber a ni tih i ring la. Chhan tak in i awm ang, i pu te lakah nang leh chhung te nen. Paula te hian an han cho miah. Chu pa chuan Kaisara aiin maw lei leh van lal ber kha a thinlung a lal atan a thlang ta a ni. Lalpa kan hre sa. Hemi chunga chiah hian an chhungkaw in an him ta a ni tih kan buai baptisma an chhan ta nghal a. Chuvang chuan Zahriah Isua Krista hi chhandamtu atan chauh ni lo, lal ber atana min a thlan phawt chuan a lang zel i hmu dawn. Keimah testimony pawh ka sawi leh dawn a, zanah hian tha te a khawngaih kan han ding leh thei si. Hei tha te hi helai kohhran biakin sakah pawh lo ka tlang nasa a nia, kohhran mi hlui a nia, leh lo awm e. Ani hian hian 2014 khan Lunglei kan camping center-ah tawngtai retreat nei turin kan kal a, tawngtai ram la turin mi 7 vel kan kal a, chutih lai chuan 800 Maruti car hi ka nei ve a ni. Chutah chuan tha te hian a khalh a, kei front seat ah ka chuang a, a hnungah zau hian Joseph Ramnunmawia a chuang a, Isua lalna tawngtaina hmunah sawn kan puang a, mahse tum loh deuh mai mual chhuak a, Tha tean an tlan sak lutuk a, ka ti dawn e. Amah chuan ka tlan sak lo hi ti ve chang chang a, a tlan sak lutuk a, a nal sia brake an tawh kha a tikhan a free char ta a, ka ram te tual kan su thawn a, nghal a kawng thlang lam tikhan kan motor dang lam zawng zawng ke dar vek kawng kha engmah sawi vek a, a chhungkhar hnung lam hi ti hian a chhungah a sawi lut a. A hnungah khan pathum an thu a ni. Tichuan, sawi lut vek a, kan thiam ang an ti tawh a ni. Chumi tum chu tha te hi hmelchhia ka ti leh zual. Ka nei em em ka motor nei ve chhun min han accident pui sawi chhe ta vek mai kha. Engmai ka ngaihtuah hman lo kei speaker tana siam leh tura a hau tak dawn hian a ri khawp mai a, ka nei em em mai a. Mahse, patawi ve che ka sawi ang a, Pathian thu a lo thleng ta Petera hnenah ka nei sawn heng te aiin kei min ka ngaihzawk em? I kha leh thleng ta Lalpa thu ka rawh che. Heng zawng zawng ah in Isu ka duh zawk che. Chhe vek mahsela khawi lo vek i thu hian mi rawn khawi ta tamna ka tangkai lawm avangin Lalpa thu ka rawh che. Lawm avangin ka chak ta Lalpa heng zawng zawng i chhe vek mahse dang ka neih chu ka tawk. Ka nu phal, kan nu, kan nu nau pasal netin a motor ah ka va phone a lunglei lam atang min rawn pick up a, kan motor tlan thei thaw hek lo. Tichuan, min rawn phur ta lunglei lam atangin ka nupui chhung ten kan nu te lunglei mi an nei a, tichuan min rawn phur ta, tah chuan chuta tang chuan kan nu phal pa chu ka testimony chuan khan a hap hlawl mai bawk a, a motor ah min chuang a, min phur a, tichuan amah Kha kan rawn mai chu michung a sawi ang tur chu kan accident kha kan han in en chu kan vun chhia pakhat pawh i lo pilh lo va, tumah insawhna kan lo awm lo va, awmzia ka sawi ang duh a, accident kha kan a dam lo, mahse accident na hmunah khan a lan zia a lan tir ta a ni. Ka pa fak ram rawh se. Zan ka sawi sawi lan duh a chu hei hi a ni. Harsatna tawk chheuh chheuh hi Lal Isua lal atana hmang leh hmang lo kan inang dawn lo. In indam hun lai hian hmang atna kan tawk ve tho mahse chung lam inrawlhna kan chang thin. Hallelujah Lalpa fak eng rawh se. Pathian lal atana dah tute hi an ngaihtuah ngai reng reng lo tih hi zahna sawi kan duh chuan kan tuar thawn dawn lo engmah. Tunah pawh sawn ka pa ZMC ho pa se a hlawm thei lo. Lei leh van lal ber a ni tak mai. Lalpa a hmu Chauhah chuan engthehna chungah Isua hi lal a ni tih hi Pathian thil min kawm rual. Chutiang chuan zaninah hian Isua Krista hi chhandamtu atan chauh ni lo, mahni chak zawng leh duh zawng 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 aia Isua Krista lal ber atana mi a rin phawt chuan i na thlawt dawn lo va, i mang ang thlawt dawn lo va. Pathian hian hriattir a chak ber che chu chhandamtu vanram kalna tura chhandamtu mai ni lovin lei dam lai ngeia lei leh van lal a ni tih hriattir che a duh a ni. Chu Vanlal fapa chu Bethlehem awmna tlawm takin a rawn piang a, a tlawm si a, chu lei leh Vanlal ber mihring anga lo piang a bawi anga insiam a chu zamna hian ka lo mikhual ang che Lalpa, ka nunah nangmah ka chak zawng, ka duh zawng khawvela ka hmangaih ber, ka ngainat zawng ber, ka eizawnna ai pawhin nangmah lo la lang che. In tihna hmunah a lan zia hi in hmu ngei ngei dawn. Lalpa ka biram rawh se. Kei chu ringtu leh thei ni hi ka tum lo. Sum leh paiah ka tihna a ni lo. Pathian ropuina hmu lo ni hi ka duh lo a ni. Leiah ngei hian Lalpa na ropuina min hmuh tir a tum. Lalpa ka biram rawh se. Pathian tih theihna min hmuh tir a tum a ni. Tunge ni tih hi lantir a duh. Chutiang khawp chuan zaninah hian tlan lo u, chumi kan tlan theih nan chuan engtin nge sawi ta rial ang? Chutih hunah chuan thuthlung thar lo ding tur kha a sawi a, lung kut a laih loh van Pathianin ram a rawn din ang a, lung kut a laih loh maw? Chu chuan tlang atanga rawn lum ang a, Dan te tak ka rua te, zawng zawng an sawk ta ka hliam te, a rawn del ke sawk ang. Hetiang i hmuh ang hian a del ke sawk dawn nia tih hi hian Thuthlung Tharah Isua Krista heta lunglum hlau lam a ni miah lo. Khawchhak atang Burma atanga lung rawn lum tura pem khawm lam a awk lo a ni. Helai hian Isua Krista lung an pui a sawi na a ni. Lalpa pakhat ram lo se. Khati lai kha Min lo hrethiam lo bula tlangsang pu zawn a pawl kha an lo bum kha an lo awn awm Pathian thuna a en tir a kha kan lo man hre lo em ve aw ka ti. Bible a lungpui sawi na reng reng chu phal chi a ni lo Isua a ni. Lalpa a tum reng se. Aw, chu lungpui chu Isua a ni. A tih chu Paula'n an zah thlarau lam lungpui a mi an inchheu kha, chu lungpui chu Krista a ni. Paula'n thawmhnih mung 11 zang thum a sawi kuau mai. Chu lungpui chu Krista a ni, a ti a. Chuvang chuan lungpui chu a rawn lawm ang. Chu chuan lalna a rawn chan anga keimah hian dar te tak ka rua hlu ve tak tak, pa ber ka indah hmukna te, Pathian aia ka eizawnna ringawt ka dah pawimawhna te hi a rawn deh tel deh. A rawn der sawm vek ang a, a rawn der keh sawm vek ang chutah chuan keimah Lalpan lalna a chang tawh dawn a ni. Lalpa chu ram rawh se. Eng pawh ti dawn ila Lalpa hi number one a ni tawh ang a, a rawn pawhna number one a ni tawh ang a, kan chhungkua number one a ni tawh lo ang a, Isua number one a ni tawh. Lalpa chu ram rawh se. Mi tam tak chuan chhungkua hi number one an ti a, Isua hi number one zawk a ni. Hallelujah Pathian pawhin a pawh se. Lal Isua hi a chhungkaw ai ka dah pawimawh nga rawn bawl kha le. Tah chuan chu lung rawn luh chuan fir ka intih zawkna te, dik zawk ka intihna te, maw ka a chhungkua ngai pawimawh thawk tam zawk ka intihna te hi a rawn tel ke sawk vek ang a. Chhungkua pa ber a lal tawh lo vang a, Isua lal tawh ang a, nu ber a lal tawh lo vang a, Isua lal tawh ang a. Isua lal a inchhungah chuan Lalpa che zel mai dawn a lo, Lalpa thu ram rawh se. Kei ni chu kan tla chham lo, kan thawk a, kan thawk chhuak a, tikhan kan thawk chhuak kan tak a, kan lungawi tawh hle. Thil bak pawh hi kan hmu lo, ti tawp teh. Miracle thil bak Lalpa chetna hi kha sawi tur kan nei thiam lutuk. Enge a chhan tih chu Lalpa chetna sawi tur kan nei em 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 chhan chu. Chhan dang tu a kan pawm a, keimahni hian engkim kan ti vek a, kan duh zawng kan tia kan inkhawm leh mai a, kan peih zawng kan tia, tikhan kan peih hun a hunah kan inkhawm lo leh a, kan peih sang sang kan va inkhawm leh a, a chang sang Kristian kan ni leh a. Chuvang chuan zaninah hei kan ngaihtuah chian a pawimawh leh mai a, Isua Krista hi ka tawngtai peih lo nia maw Lal a ni. Ka tawngtai peih lohna, awm nawk ka duhna aiin Lalpa hi ka nunah ka dah lal tawh dawn a ni. Kan tihna hmunah a lal zel lan thiam tawh dawn Lalpa ka ber rawh se. Tak tak te chu an duh duhin awm mai ni leng in an awm mai. An rilru a tawngtai Lalpa in tawngtai zel lo a, kohhran a kan chanvo zei taka kan va rem chhuah khuangpui khuang tha deuh an awm thei maw keyboardist in keyboard tha deuh an play thei la hriltu in ram tha taka a hrilh theih chuan kan duh tawk em em pa lam tih a lo awm deuh a ni. Chawlh sawn zat ila ka sawi rawn duh a chu ni leng a ka awm mai mai ai chuan Lalpa ka nuam tih zawng ka lo dah lal leh ta. Nangmah hi lo lal ber ang che ti a, Pathian lal a hnuaia tawngtai thin te hnenah an mahman ni a lal zel ang tir ang Lalpa chu ram rawh se. Chumi Isua Krista lo ber chu China hian a ni ka sawi. Chutiang tur chuan China kan ngaihtuahna a lo awm se a pawimawh hle. Chutiang chuan nih loh chuan a enge Kan Isua hi Lal a nih han tih ringawt kha Isua lal na tak tak a hlim zo chuang lo. Chuvang chuan zaninah hei kan ngaihtuahna a awm se pawimawh hle a. Mahniah khan hei eng nge thil viral, reels a viral kha ka lo en a, hmeichhe pakhatin pavalai ho rilru a zawt a, pavalai ho inphung a zawt a, nula pakhat khan Pavalai ho reng reng chu an thiante bulah nupuite ngam nih hi an tum ber a ni e, ngam tak tak si lovin a ti a. Helai te pawh hi ka ti ve mai mai thin a, tam tak lei chu an nupuite hian control ngawih hmeichhia hi an lal ngawih ngawih hi nia ringawt. Hmeichhe an rel a, pa hi ti sum thei a mawni hmak. Kei chu, kei chu e lal rawngbawltu ka ni ti. Abrahama kha sarin u ak a ti lo, ura ak pawh a ti lo, ka Lalpa my Lord, Lalpa ka ber rawh se. Engvang nge Abrahama nunah Lalpa a lo lem ang? Lalpa ka nunah a lal phawt chuan tute pawh hian min zah. Lalpa pawh ram rawh se. Mahni kan lal hian kan che chhe kual vel mai. Mahni kan nuna thu kan nei hian kan che chhe kual vel mai. Chuvang chuan ka nupuiin Thangtea kha hian Thangtea hian thu a nei tawh lo va. A zu Isua chuan i thu a nei tawh a ni tih a hmuh ni ni ah min zah lo thei lo. Lalpa pawh ram rawh se. Lehkha thiam ta ka inthiam leh lutuk. Kan nu MS Sociology a ni thei. BA pawh ka thleng lo. Amaherawhchu Salina Pathian khawngaihna zarah Lalpa lo duh ni sela English version Bible kan han khel chuan amah pawn a sang leh mi rawn a, chutia chuan a dik zawk em a dik zawk em a ti. A chhan chu engvang nge tih chuan midang hian thei lo chhan chu ka nunah hian ka chak zawng leh ka ngaihdan aiin Isua a lo zawk tih hi a hmu ve a ni. Zaina hi nei kan nei duh lo se a pawimawh lo. Hei team member hi mi tam tak chuan an inawmzil duh hlei nen kei chu kum nga te kum riat te min awmzil a. Mahse mi zaidam ka ni lo tih chu an hre vek. Mi zaidam ka ni lo hmaiah chu zaidam sel lam lo che. Lal Isua ai hian thu ka nei ang tih hi ka hman ber a. Isua a lal phawt chuan a bang an ni a, chet lam lai a nei ngai lo. Lalpa fak ram rawh se. Chawa sawi tia i bang an a i a va i bei dawn chet tih chu thil dang a ni lo. Chhan kan tu atan chauh i duh a, in harsatna chim fel pui tu atan te, i bang anna chim fel pui tu atan te, mahse i ngaih pawimawh leh i duh zawng aiin Lalpa dah lal la i nunah a lang lo thei lo. Lalpa fak ram rawh se. He Lalpian ka ngai lo, a lang lo thei lo a ni tak mai. Pathian dah lalna lovah chuan kan nunah Lalpan a lal. Isua Krista mi sermon ngaihthlak laia hlim chauh hi a tawk lo va, Isua Krista ka dah lo avangin a lang zel ang tih a thin a. Ka dam lai hi a ropui zia hi pawh tih a thin a. Chuvang chuan a thil mak tih te chu ti ti a lo a ti a. Ka nunah hian Pathian rinawlna hi sawi tur ka ngah lo I thei turin Lalpa zaina hian Isua Krista chu Lal atan thlan turin min ngen a ni sawm ta. Chuvang chuan zaninah Isua Krista hi chhandamtu atan mai ni lo. Pavalai pawh, HEP pawh, khawvela kan hmangaih ber ai pawhin nang ka san hmasa tur ka hlauh a che leh tawh lai chuan min hriat vek mai a. I lal dawn lo ai chuan kan ei zawk te chhiat vek mai. Kan nei mai a. Upa ram i zawng tha a, a rawn bawl chhuak in Lalpa thangte hi malsawm a ti dawn emaw ka ti. Amah pawh hi khawi ang che. Zanah hian kan chhungkaw pawi khawih khawp hian Lal Isua hi dah lal ang u, Lalpa ka rawn malsawm. Kan malsawm dawnna tur chauh ni lo, duh leh lo zam dawn mai lah pawi ni leh, Lalpa leh a rawn dawnna number one a nih chuan a pawi leh leh. Duh leh kan zan anga kan thi mai ang chu, kan hmuh mai ang chu. I tih ngamna Lalpa i ti che dawn, Lalpa ka rawn malsawm. Engkim chungah Isua Krista Lal tia Zane ka nunah Lalpa nangmah lo lal ber ang che, lal dang thei mang tia suam che. Ti thei ka rawn chuan Isua Krist sawmna ka siam dawn a zanin ah hian ka nei zawk ang. Chhandam tuah pawm chu Mizo ten kan thiam tawh, zel tan chu in an pawm thiam vek tawh. Mahse kan nunah kan chak zawk kan duh zawk kan ngaih pawimawh zawk aia lal atan erawh chuan thlan har kan ti tlat. Chumi thlang thei tur chuan kan duhthlanna a tih nun a ngai a, piang thar tawh chu kan duhthlanna amah a ti nung vek tawh. Lalpa kha kan rawh se. Chu chu kan thurinah min kawh hmu a ni maw? An duhthlan chu chawk thovin a ti a. Chuvang chuan China hian kan duhthlanna amahin a tih nun tawh kan nei a. Chuvang chuan Isua Krista hi Lalpa ka lal ber kan zahni atang hian ka hrang che. Kan inchhungah pawh nangmah lo lal ber ang che. Pa ber lal ber na inchhung nih ka duh lo. Nu ber lal ber na inchhung nih ka duh lo. I ngaihdan chauh hi ka ngaihdan a lo ni a, dawn nia nangmah lo lal ang che. Ka duh dan ka dah lo dawn nia nangmah chauh lo lal ang che. Tia Pathian hnenah ka lut turin zaiah hian kan insawm a ni. Pathian hnenah ka tawngtai a. Lalata chauh Isua hrantu kan awm chuan Isua hmingin kan ding dawn ni tawngtai hle. Hallelujah Lalpa kan Pathian min hmangaihtu zan inah lei leh van lal ber i nia vangin lawmthu kan hrilh a che. Zan inah hian Lalpa kan Pathian kan ngaihdan leh kan duh zawng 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 ai pawha nangmah chauh hi ka lal ber atan ka hram che. Ka eizawnna ai pawhin khawvela kan hmangaih kher ai pawhin nangmah hi ka nunah lo lal ber ang che. Ti thei ka lam chu Isua hmun lo ni ang pawn e. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah Amen Saila hi unau tu Lal Isua hi khan zeng hnenah khan tholai awm pah lai lei keng kal tawh rawh a tih khan zeng kha a tho ta eng vang nge zeng natna hi chungah khan Isua in lal a ni Zaninah hian kalna thin tha lo te na tha lo te khawsik te Natna hrang hrang kum tha lo te chungah pawh Isua hi lal ber a ni. Amen. Cheuang sawisaina hian natna kan nei ni chuan kan natna lai theuh kha i lo khawi ang u le. Amen. Hallelujah. Lalpa zanah hian nang chu engkim chunga lal leh thu neitu i ni a. Tunah hian Nazareth Isua Krista Dil fawn leh thlipui te nen lam hau reh tu lei leh van lal ber kha kan lal hi avangin lawmthu kan hrilh a che. Amen. Zainah hian chu lei leh van lal ber chuan phar ka hnenah khan lo thianghlim tawh rawh i ti a, a lo thianghlim ta a ni. Phar! Lei leh van lal ber hmangin tuna an khawihna lai natna zawng zawng te u, Nazareth Isua Krista hmingin thu ka pe cheu a, lei leh van lal ber Isua Krista hmingin tihdam a lo thleng ta se la, tunah hian Lalpa an kut hian an van kalsan ta ang che. Hallelujah! Ani Isua. Kan nana te phurin kan lungaih te pawh a phur ngei a, keini chuan Pathian ruangah tih rethei ah kan ngai a, kan bawhchhiatna avai hian in a awm a, kan khalawmna avai uak hian in a awm a, kan thlamawna tura thurunna chu Lalpa chuan ni chungah chuan a khat ta. A vuak a vuak hian midang in a awm ta. Lalpa, an khawihna lai i tih tak pawh vangin lawmthu kan hrilh a che. Engkim chungah a awm a ni. Lei tin reng in lal ni hian puan a, Philippi bung hnih changah min tawh hmu a, lei tin reng in engkim vana thil awm te leh thil awm te lei hnuai thil awm te a hma chhin chhin nan leh lei tin reng in lal ni hian puan a, lei ngei lal a ni hi puan tur a ni. Zai hi unau turin tur ringawt a ni lo, kan rinna kha puan chhuah tur a ni. Chuvang chuan fa te chungah a nia maw, harsatna i tawk theih, i pasal a nia maw, sawi chhuak vek la chu sawi harsatna kha. Chumi chungah chuan Isua chu lo a ni. Tehkhin nan, tihian sawi dah hian example ka sawi dawn a ni. Zaninah hian kan chhungkaw ka fapa sualna thlentu ngawlveina addiction chungah hian Isua hi lal a ni. Ka hneh dawn, kan tlawm dawn lo. Isua hi lal a ni. Chuvang chuan ka tlawm dawn lo, kan hneh ngei dawn, tiin i harsatna ka sawi la, Isua lal ngaih pawm chhuak ang u le. Amen. Hallelujah. Sawi a awm chhuak. I puang zel ang u le. I puang chhuak ang u le. Amen. Hallelujah. I puang chhuak zel ang. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Paul chuan mahni chanchin kan hlim si lo, Isua Krista chu Lalpa ni tih kan hlim zawk a ni. A pian kha zanah hian chhan dang tuai pawm a, Lal ber a ni tih i ring a mahse i lei a puang khan a ni. Zanina chuan hian hawn uar Lalpawn a pe che. Isua Krista nih ka sawi duh. Harsatna i neih khan i dawp tawh lo la, harsatna thlen tur chungah Isua i lal a ni hi lo puang thin tawh ang che. Isua i lal ber a ni. Lei leh van a lal a ni tih hi lei tin reng in puang rawh se. Hallelujah Amen. Zan leh mahni a chawm thei a siam che. Khawvel tui piang sawi dan mai mai ringawt a ni lo. Isua lalna puan nan khan i leiah ngei khan thil tih theihna a dah a ni. Amen. Hallelujah. Thuping te bung 21 chang 18 ah lei thil tih theihna chuan nunna leh thihna a awm a, chumi mai tute chuan a rah chu a leng a ni. I lei ngei khan Pathian thil tih theihna Isua laka lo pawm chhuak tam ang che. Lalpa zatin a lawmthu kan hrilh a che. Ropui leh sawrmuan a chhan ang che. Hei Isua Krista min kan dil e. Thianghlim.